thil tu te chu bele vekule hore tun runga chuan khotsak phim lampang te bo kan hoi ve do ranga tum sang ni som parugan ti chu ta ching yu ti chu kan thlir ho vele do na ni in lo en to ni poina to khlam in zo sak ram turin gang ena chu do chinu chuan thil ti the namak danglam tak mai ne ya midang khoi chuan an malam hun kal zel tur mu thei ni kha chu kho chu ma chu na wa kola chuti wa vel na la chuan me che pakhat jin hi yang nen chu na in tong hlau mai ani chu thum nu bazar alo bazar me ka jin u chuan hi yang chu a mu vele mel tra tin a mai ngal bur mai ni ma se ti tur tela ne wang chuan ani chu kal santa a thil ti the na danglam taka wang chuan ani chuan ayan na chu thoka midang tel malama an thun man tan tur zel te chu alo hril fiat train an ha thon tur mun na watlen chuan customer hian alo nga ka chutia na lo thomol mol lai chuan a ma me che mu pakhat kha a thian nu pakhat mi suk ne naron lang le hlol mai an ha thona mun naron pan chan o mang te po chu ha she thiam vek mai si chuti lai vel chuan chulaya sumdong ha sa ve tak mai yang dal chuan hiang ma hun chu en sak turin atia a chan po ani chuan ngai zong ru hle si te chuan jinu chuan hiang te thian dun chu wa pan pheita hiang ma zona tak chuan a wa thu chat mai hiang chuan bialpa anei thule an malam huna enge thleng don tia hriat du thu aron soya chutianga zo chan po engdang ni lovin a mai le du tak chau chu pasara nei atumani abialpa chu a hnalama a boithin ema wangena tan huna nei tam thin lowa hiang tan chuan huna nei lo ema wang chuan in nei sai po chu an rel hlei thei lova mai na kong po chu an zo hlei thei lo hiang thu soi zong zong chu jinu chuan lo hra chiang ve hlea ti chuan a kut chu von sak atumta chunu ku ta khoi vele chuan jin u chuan malam thim taka nei thu chu a hrenghala a phu jok mai reilote a thivat don ti hresi rilru nuam lo tak chuan a thil mu te chu hrila phim khur takom turin a cha zui bok mase thu soi te chu hiang te thian dun chuan an oi sak hau lo mai jinu thu soi chun oi lo ema wang chuan an chuak tawa lem chang mai mai nei thu te dot manga mi bum thina te han pu ta mi mai nei an chu vele yang dal to chu aron tlan lut ngal thuya a thil hriat chak em chu zo zu hal chinu po chuan hiang malam hun lo thleng tur te chu ha hril veta yang dal chuan a mei chedu tak mai a boral wat don ani ti a hreta a hnual rui mai atuka chuan jinu chu hiang angai tu ema wangin a thona dor cosmetic dor lama chuna vakala hiang chu aven him the tak da mialin tin chulai huna na thok anga om chu hatum ta nei ain chedang lama wangin hiang te po chuan tunge ani lo hремai biglo na chulai huna dila pomsak ni in ani po chulai chuna thok ve thei don ta chutianga hawa thona chan pakhat po chu yang dalan hiwang chu veng him turin jinu chu hadu wang pani pakhata chutia bula omta ga chuan hiang chu jinu chu na veng de run maya hiang malam hun chu thlak thei dan hra ma om da lo mo tin ani chu a veng de tlat mai ne nika chu an boss chuan jin u lai hiang te chu warehouse lama chuna tira chuta chuan jinu chuan ti dan tu rangai tu ta ne mase thil ti tum ti tur chuan akuta khoyanga ya mase warehouse a chuan kut koran bun ve ve ngai boxi an na to bana chuan jin u lai hiang te chu relote an in bia mase relote a bil pa chuan hiang chu ron lamin hiang po chuan jinu chu kal sanangai ta ne ti theinei si lowin ril nuam lo takin jinu chuan hiang liam ta chu thlir liama in lama ho nuwa chuan yang dal hena chuan jinu chuan hiang kut chu a khoi thei miao lo wangin a malam hun chu ein thlak nge thlak lo ti po a hriat theilo thu a hrila nika chu jinu chu do raum lai chuan a boss chu ron kalvea a boss chuan a thok thar te lom na hun poimo takan mandona wain chulai huna chuan jinu chu ron telve ngei turina soma mase jinu chu mitap tom takani wangin a somna chu a nar lek lek mai mase an boss ani mio vaina thu chu a hnil thangam box silowa a topa chun rem motiveta party na chun an kala jinu chun no mati lemlo ti chuan pon lama chun hoi thoveng turina chuka hiang po chuan party na mun thimno rei rui chu no mati biglo a local ve bok parka chuan vakalin chulaya chuan hiang chu pi puwa waya jinu chuan hiang chu amel wanga mechel him thei tak male meche thak anisia malam hun thim takanei chu akhongai em mani chumai baga akhongai na chu mangai nine let boxi ma se ata chuan hiang chu arem lo ani ti a hre chuak le thuya
hi yang chu mangai tur ni lovin veng him tura atana om mangai tur thu chu ha se chuak le ta re atuka chuan jinu chuan customer te lo boi puya chutia boi ta ka lom lai chuan hi yang chu ron thleng ve in phekok sa buna wain ake chu anani ti va thiam mai chutia ke na ta wang chuan phekok tora chuna hruaya hi yang tan chuan sneaker chu halei sak ta re phekok sa ai chuna buna nuam don jok ti hre chianga phekok dora tanga an chule nuwa chuan hi yang bial pa chu an be se lo deuh main aron lang ve thut mai chu pam hing chu hian so ania abial pa ron lan tak mi wa jinu tan chuan ti the tam lo hi yang po chuan abial pa hian so chu zui ve ta ne hi yang ten kaliam nuwa chuan hi yang trian nu mi suk chu aron lang ve le hlol maya jinu ne na chuan hi yang chu a hmai ani ti a hriat vek thu ron hril chutia mi sukin thudik aron soita ka chuan jinu chu lai ru hlea ma se in soifia tum thinang mai na lom ka in kom tin in soifel rama tum chutin kom lai chuan mi suk chuan jinu mai chu ron khoya jinu chuan a hmalam hun tur chu a hre theita reivak lowa mi suk chu tu emo hian romantic talk tak main nupuya asom don ti aro hria athil hriat chu mi suk hna chu na hriat tir ngal bok ma se mi suk chuan awai sak reng reng lo mai fiam thui thiam lo e mai tina nui zat vel ham mai zana chuan hi yang chu bus station lama jinu chuan awazui phelea chutia basa in hnai takan thu dun ta ga chuan eng emo han soi kual vel relote a hi yang chu amu thlungal maya chutia mutlu taka chuan jinu chu ron ngeng chutia ron hen taka chuan jinu chuan hi yang malam hun chu a en theidon ti po hria chu hun rem cha chu bo pela tum lo akuta han von taka chuan hi yang malam hun chu alangai reng ti hreta chu mai ba ka chuan hi yang chu tuina mo azui ru reng ani ti a hrezui ina ho nuwa chuan iang dal hena chuna thil mu zong zong chu hril tawega chutiang thu a hriat taka chuan iang dal chuan jinu chu hi yang chu uluk taka lo veng tur le him taka a ina thlen le thlen lo fi azel turin na cha atuka chuan dan pa ngai te nan office lama chuan a kal le ta iang dal khan jin u chu hi yang address te chu lo hre turin na cha chu wang chuan an boss room a chuan a lut ru ta ne chumi zan chuan hi yang chu abial pa ne nan mu dona wangin ma taka hoa chutin chu hlan chuan jin u chuan hi yang address lam chu haron pan ve mek bok an in bula lo om lai chuan hi yang le abial pa hian so chu haron lang phut mai arang in jin u chu birua biruma sila jin u chu hian so lai hi yang te chuan an muta tho mai hi yang bial pa hian so chuan a main jin u le hi yang te chu phekhok dora an kal du na ni ti po ashria aru kina thik tranta ni mase hian so chu akal hiam velai maya ti chuan jin u le hi yang te chu step a chuan lon chhoin an thudun te jinu hna chuan hi yang chuan abial pa hian so nen chuan in nei wata hunlim om tak manadu thu a hril a pasal naina an hmalam hun tura a suang tu te chu jinu hna chuan a hril vel chuti rolin abial pa hian so chuan atan hunani tam thei tok lova ani chu hna bui mmc chuwang chuan hi yang chuan a suang tu na te chu an thleng dik tak ange thleng dik tak lawang ti po a hrialo thu a soya alungoi lo na thu jinu an a hriat chu na lo hnem wata mechim hel thatak mai le hlim thei tak ani wangin atan chuan hringnun du om berabe sei pui thu te hrila chumi hnuwa chuan jinu chuan hi yang chu ina chuan thla felin chulai hmuna tang chuan a let vele ta anin lama tanga a chu thlak hnuwa chuan hi yang en thatu ni om tak mi sual kordum ha hi jinu chuan a mutatlat mai chupa chu ti ding te a kuta khoya wangin a hmalam hun tur te chu a hre thei vek bok chupa chuan nakin loka meche pakhat tha tumin a beidona nei ti jinu chuan a hria chutia hmalam hunte alo suang tu lai chuan chupa chuan jinu chu a khoya hatlan chi san ta dai mai ne hatu zana chuan jinu chuan hi yang chu tuemo muturin a kaldona nei ti hria hi yang te om nalam chu pan zui ta re hi yang in thuam dana mu chuan a hma a misual pakhat hmalam hun a mu chungchang te chu a hre chuaka amma a meche muina bakil akilang chia chu hi yang chu nam kil si chuti lai chuan hi yang po chuan ama in mu pui tura som tu hena chuan ngai zonga nei to thu le ani chu a nar tur thu alo hril mek chuti phone a man lai tak chuan a hma zana jinu a khoi tu khan ani chu haron be ta phut mai nei mase a hun takalo om jinu poron thleng hala chupa churon nekin hi yang churon chan ta nei mase chupa chun tlom mai tum lo jinu po chu be let ve boka chemte chu chu phorin chupa chu
hiang ngai jong tu mai ania misul pai na jin u le hiang te beya tum lai chuan police te anon lang man ta hlau mai nei police te ron thlen ran chan po eng dang ni lovin jin u chuan police te chu alova bi alo nia police te ron thlen awain misul chu tlan chia jin u le hiang chau chun hut chia ta ama chan chu tura hun taka ron thlen awangin hiang chuan jin u chu afa pan maya awa ku thlop mai ama wanga na tora wang te chuan ngai damadila misul pa khan jinu chu alo toksil dewa chuwang chun damdoin lama da pheyania reivak lowa chuan hiang bialpa hian sopor lang ve maya hiang alo chan hima wangin jinu chu lom thu ron shil hunle ni te liam zela jinu po dam ve ta anhalama chuna le le towa andor chuan hun poimo takan man don awangin andor ten singsa ma se chu tia program an tran don lai chuan an mi som lem chang thiam min thang tang mai milar tang mai chu ha bo thut mai ne a manager chuan ain ti thiam lo wangin an ni chu kal san ta ti soya ma se chu pa khut chu jin u chu na khoi sak ta ne lem chang thiam chu thil thleng song song chu hre ngal vek mai sia an buana le har sana te po jin u chu na ching fel thei hal chumi nuwa chuan an hun man tur te chu tlung takin an mang zo theya program an zo chuan chu milar chuan jin u chu apui na wangin lom thu a hril chutin in biak lai vel chuan hiang om dan chu adik lo ani ti jinu chuan a hria anin kara chuan engma om lo ani ti hiang chu hril sap mai chutia in soi fel vel awang chuan hiang chuan jinu chu lo nuya kabil pa poi ni lova in soi felima mo hle nem tin thilom dan te lo hril chumin nuwa chuan jinu po chuan hiang chu aveng him ta ni nge a in ngaya andor atang chuan a bang ve tang nge ni ma se jinu ana ban santa ka wangin hiang chu lom lova engma suilowa kal sana wang chuan jinu om na chu zon mu tumta ma se address alo hresi lo nikhat chu hiang chuan dor chu lo nga ka chuti dor lo nga lai chuan amma an milar som kha haron lang vele ta heu mai an pani chuan in konvel mel melin chuta chulem chang thiam nu chuan hiang hena chuan jinu chuan a mai tak zet ti a hril sakta chu thua ria chuan hiang chuan makati hle maya amero chu ani po chuan dik tak chuan jinu chu thian satliang chuan angai bik tlat lo lem chang thiam ya kal liam nuwa chuan hian so chu wabia in mupuya chuan a vasom hal ma se hian so chuan ti turanga ema wangin hiang som na chu alo nara hiang tan chuan huna nei thei ta lo hian so chu ha boi the ema wangin hiang po chuan a hre thiama ti chuan amma jinu hne na akal chak na thin nia soi nam san tawara chuna mai na kalta ni chulai huna chun arin lo lutuk tak mai jinu polo om vereng mai chutia mak tak mai a mu ta ka wang chuna fa pan nai tun truma chuan jinu chu a mang kha na in che dang lam to lova pangai takina in che ya chutia nga a in che ya mu chuan hiang chuan jinu chu mak atil le a in che na chu lo thlang ma sela hiang chuan a hra sang tlat mai si chutia tumlo takanin mu taka chuan hun sang sang an kalkuala chutian wa kual vel lai chuan hiang muya tak mai chuan jinu chuan a fo sakta thut mai ma se chutian in fo ta ringot awang chuan jinu lai hiang te chu anin thiam lo vele hloisia hun nuam takan man zo nuwa chuan jinu chuan anin thleng hiang chu wathla jinu chuan hiang chu adin munai himem tia hriat du vaina mai khoi saka hiang hmalam hun te chu ain thlak danglam to emoti lain alo lain thla dal mam reng lo mai hiang stepa lum lai chu a mu theya chu wang chu na phuzok mai nei a mai chu la him lo wari ti hria ta wang jinu chuan hiang chu ha zui ta zela zan kha chu jinu chuan hiang chu awabi thla hian so na thla nu loka a ma ami khoi tak en thla tu pa kha hian so nen chu na in muta thlat mai chuta hian so chuan chu pa chu envelope in engamo ha pe zui le ngal jinu chuan mak a ti hle ni hian so chuan a mangai hiang chu ti na ta tum nam niang chu wang chuan a thurol pui pa chu jinu chuan zui zai relta ma se chu pa man ma chuan motorin chu pa chu sulum ta ne thil thlen dan chu jinu chuan makati tul maya engamo tak zonga in phum ro ne ti chuan hian so chu en thlak ru zai rela chu ti en thlak ta ka chuan hian so chuan mai chedang ngai zonga ni ti awa mu ta chuak ta ne niwaza nuwa chuan jinu chuan a thona dor lui kha watloa dora valu lai chuan hiang le hian so te chun lom dun jinu lo kala mu chuan hian so polo ding ngal thuya hian so chuan jinu chuan azui ro reng thina ne ti hiang chu hrila
chu vele hiang chuan jinu chu abial pa hian so chu lo zui ru to lo turin atia abial pa ne na in kara chuan jinu chu ro in rol to lo turin ati mak mai chutin chua don lai chuan jinu chuan hian so chu ti thin rim luya hian so chuan jinu chu nek ta ne chu jinu wa thang kam ni in chuti ron khoi rol chuan hian so kho sak dan te chu ha mu chuak theya chu thil tlen nuwa chuan an boss room a chuan jinu chu lut le ta hiang chan chin te chu uluk takin hai kula file pe mo mu vele chuan thla la hal ma se van du thla takin an boss le hiang te chuan a thil tilai chu hanon man ta hlau mai chutianga malo en thla renga wang chuan hiang po chu jin ulaka chuan lung oi lovina thina rim ta hlai maya jinu chuan a thil ti chan zong zong chu hiang chu a hril ta veka ma se tu te ma chuan jinu thu soi chu enga man ngai sak du lova hanoi sak heklo jinu kaliam nuwa chuan mi suk chu dor lama chuan let lein mi papakhat nen hina in tong hlol maya chupa chuan mi suka mu vele chuan zeilu tuk tak main mi suk chu in nei phuya chuan a som zui ngala chuta tak chuan mi suk chuan jinu thu soi lok te chu ha hre chuk ta ne mi suk chuan jinu chu ado hau lo nei ti hre chuk ta ne ti chuan jinu chu mi suk chuan wa pan ta a thil hria le thil mu chu thar te chu ha wa hril ta veka a thu soi po oi ti hril bok chuta mi suk chuan hian so chuan zai na nge hian namsan tawara hiang chu a propose don ani ti a hril mi suk thil soi a hria ta ka chuan jinu chu angai thalo hle maya hiang stepa lum lai mu khan akuta tang zum buna mutlat mai boxi lelama chuan hian so lai hiang te chu restaurant changka ta ka lo thuduna hiang po chuan hian so chuan in nei puya a som nge be se ma se hria thaulo chu hian so hian thil tum ru ka ne hian so hian hiang chu hrai ru tuma arui do nuwa namsan tawar step thui tak mai chun nam luma tha atuma ni zan rian ei kama chuan namsan tawar lampan chun hian so lai hiang te chun kaldun ta nakina chun hian so chuan jungbun chu ron phor chuk ta hian so chuan hiang chu in nei puya chun a soma ma se hiang chuan dik tak chuan hian so chu a mai tak tak ani le ni lo ala chian lo wangin a som na chu halo nara ingai tu na hun siam sak turin angen chitila chun jinu te po chu namsan tawar lama chu naron kalve boka namsan tawar lama mi pahni lo om te chu hiang le hian so ten ni po jinu chu na ring thiam ngal mai jinu chuan namsan tawar mu rol chun thil hriat chuan ya chu eng dang ni lovin hiang chuan namsan tawar nge chuan min propose se adu ani ti soi thina ni jinu ngai chu a thalo ta hle maya arang in motor chu ti ding taxi tang chun atlan chuka hiang te om nalam pan chuan atlanta chudi lai chuan hian so chuan hiang in alo nar ti hreta a chuta tak chuan ami zia dik tak chu ron lang chuk ta ne hian so chuan tongkam che tak tak chuan hiang chu an khum ta bor mai alam ngai reng lo ti hril boka ama hlok na tura hiang chu kopani thuain puang bok chudi te thu ta hian so in thlau na lam ta mu chuan hiang chuan a hlau ta hle mai hian suan hiang chu stepanam luma tum lai takin jinu chu ron lang ta ne ma se van du thla takin jinu lai hiang te chu stepa chun an lum thlapal ta chutin lum na lama chun jinu chuan hiang chu avena wangin jinu jok chuan ana joka tangin harsan na tor pha ta ne chutin nat ema wang chuan jinu chu hiang chu na boi pui hal thui ya jinu poin hiang a chan him chu alom tok le hun le ni te haloral zela jinu po chu halo dam le to hle mai dam doina chuan hiang chuan ani chu ron kana abial palhui hian so chu police ten tul tha tum angin an man thu ron shil hian so chuan hiang a kop lat chan chu eng dang ni lovin hiang hian life insurance sa poisa tam tham zet mai halo nei reng maya chu poisa te chu hian so chuan adu wangin mangai angin alang der vel ve mai mai ani hian so la katanga azalen thea wangin hiang polom ve hlaya ama chan hima wangin jinu polom thu a hril bok chutin thudun lai chun an pani chuan an ril ruput mangte hanin hrila an pani chuan in kisin movie chu lo top ta ne thlir tu te mizoram hiram nuam le moi tak mai ania a chunga hian him tak le zalen takin kanom thei a chan chu eng dang wang ni loin ami puite kanin ngein kain po tlang em ema tuma in erla in social mai lovin an nam le chibil ang zong in tuman ma kan la heklo tun lai an nam le chibil zong ma la om ang te an om ni na langa social media mutura tam hle
heng te hi ke ni ho chuan in nual suatang u herama lim tak le zalen taka kan chenzel theina turin a chunga cheng te hian ti tur kan nei vea thil ho tak tak kan ngai tu chang po om thei amai ro chu kan ngai tu areng tur chu kan ram him na tur hian ke ma ni lo chuan tu man na mi ron tho sak don lo ani ti hriin kan rama nam le chi bil zonga in lak ran tum tu te hi I do dal zelang u a top thlen lo clear zo vain kaloma lo dam lo hrisel la film dang nen mule thui kan tum do nia